Mizoram ramhmul damdawi ni an soi pathum te ilo bi chiang don chin te ang Mizoram hian thlai chi hrang hrang hi tama heng zinga tam takhi ramhmul damdawi medicinal value nei nia hriat an nilawm ani heng zinga pathum Kumtluang par Tawitaw le Kelbaan te hi in en ve reng reng ang miang hetiang pangpar hi katharan thas rosius antia periwinkle an ti bawk a mizo te chuan Kumtluang par kan ti mai a tur hlo awm tak nei nia sawi ani a mar chu pangpar mawi tak ani Kumtluang in a par thin chuan hetiang pangpar hian uite pang an awm duh hle bawk tur nei nia sawi nih lai hian cancer damdawi siam nan hman ani an ti tho bawk ani tur nei nia sawi nih wang tak hian mahni thu lo eris ve top chi chu ni mi lo ni hi Tawitaw par ani Tawitaw hi spondius pinata an ti ni hi Kelbaan par ni tung Kelbaan hi plantago major an tia plantain an ti bawk a hei lo pen hming dang dang ani ni Kelbaan hi damdawi atana tha an tia mahse ke hi chuan kala proof chuang lova en damdawi atana hman tur nge ni pawh ka hrelo an Google thuk hi chuan an hna te pawh hi salata an tel thin an ti ni engemaw tangkaina tak chu lo nei ve pawh ni maithei ni hei a par te a ra te ti hian a awm ani kan channel te min lo thlir saka vain kan lawm me like comment share le subscribe kamin lo tih saka veu la kan lawm hle ang